he thalak hi en mai chuan thalak nara nang maiin kan ngai mai the ma se ani na taka chuan he hmeichhe naupang hi tuipui pophut mai hoina lama piang tui hlerom na lifeboat chunga nili chuang malle khohar rel cham le mangangin ama chan chuak tu turanga ka he thalak hi chan chua ani ma ala ka ni he hmeichhe naupang hi engtin nge tuipuiah hian alo om ngot thei achunga engthil nge thleng kan ngai thlau don ani kumsang kha zakwa sumru pakhat niin kumsom pakhat upa terijo deperal chuan achung te kianga hunhlimom taka mangve china anu chu jinin apa chu arthur ania nucha brian le leizon renei te na ya renei hi nau senalani pa ber arthur chu mi doctor niin optometrist lo tling takania achung kwa chu longliana khovel fan kwalpui achak chen leya ti chuan longul pani nei chi fit somru ka sei longlian chu hoin achung te chu Fort Lauderdale changin Bahamas lama zin kho thon puya tuma amana khal thiam lo wangin indo pui pani na laya thlona pilot lo chang to Julian Harvey chu longkhal tu tan arwaya Julian hian anupui Meridin chu ashwai tel vedon ani November ni riat kumsang kha zakwa chumruk pakhat alowin her chuaka Fort Lauderdale Florida longchol na hmona changchuan duperal chung kwale an captain Julian Harvey te nupa chu an tumram panin aning khal chuak ta Caribbean thiarkar te fangin ninga mazat hunan mangphota tuithuk lo te te ate chuan an fa te chu chen nuaman te hle hun nuam tak an man nuwa November ni som pani zana chuan duperal chung kwa de chuan Florida lama letle chu Andrela hemini chohnolama hian duperal chung ko fanu terijo chu in noilama alai zone nu ne na an cabin in choma chona chuka midang zong chu in chunglama anom thung no pangte chu annu le pa te income hlimna kianga chuan an muthlolop lopa puitling hau chuan an jingkong topna turani ti sherengin hun hlimum takle share reng tak manan tuma atuk November ni som pathum alowin her chhuaka chonhulamdar som pani le minisum thum panga che chuan oil phurlong the Gulf Liona crew member pakhat chuan an ra le lama longleng chunga changa mi pa pakhatin kutalo veilo lo mai hi a muta thut mai chupa chuan min puiro u longa hian mechano pangnun nei to lo a umvenia tinaron awa ti chuan Gulf Lion long chu longleng omna lama chuan khal pheiniin chenpuina lo dil tu papakhat le note omna chu an thleng ta note sam center mai nunna nei to lo ti sha tak chu longlenga chuan lo mubamin crew member de chuan online at hleya chupa chuan Julian Harvey ani thu soin chanchok tu melan hu mani che November ni som pani zandar red le chenvia chuan an chuan along bluebell ship chu Tuipuiah ronwai thutin an long chhuat chu akeya long chu ngingdeu durdurin a chhuata chuan tuiron nam luta lo thei lova in sa sangin midang hau chu long sira an tlan khoma a thei to pa long chu thunun tum ma se omzia thailo ti chuan amanu pui ngei po chan thei talovin akianga naute chhun chu chan thei in be sein lifeboat a chuan puya a chuan along bluebell chu she tak chungin akal santa niin asoyani athu so hi Gulf Lion crew de chuan an oilo angreng hleya mase oilo ngot donin finfiana cha an nei silo ti chuan ni thum chungot Harvian bluebell long apil na niya soina lai bor vela chuan chan chwa na tho ania mase dam chuak mu tu reng anom lo ti chuan November ni sompanga Harvey po Miami lama US Coast Guard 10 zona anzotan la kanita a November ni sompasari bluebell long apila changa ningana chuan John Harvey zona anzo lai takin captain pakhathi interrogation room a chuan rontlan lutin dam chuak pakhat an mu thu aron thlenta a Harvey chu alowin sum manlo lalpa le tin alo out chuak luta makti taka an enti asiat vele alo mom veu chu tin asoi ba deu noya a hoi herle a chezia chu danglam ngal vekin
zona anin zo chu chawri adu thole a chau thu asoya anupui thita chungte biakri adu thu asoi zui bokani interrogation office a chho san nowa Harvey chu office chenga lelaute Biscayne Boulevard lama chuan ain khalpheya ti chuan Sandman modela chuan minglem mangin ain ziak luta atuk zinga muntify tu pindana lu chuan John Harvey rang chu a mutamaya ni a chiampa an komna chuan a chiampa chuan a hmeichhe du tungin reilote ani nei nuwa van doina tokin anupui du takachana chu chu tor zawlovin anunna ala tamai ni hin angaya ni hetila hian bluebell lunga chuang deparol chung ka fanu upazok an chan chwa tak darajo deparol chu damdoina ni khoshelovin amuwa chan cho ani vele John Harvey rangchar ani chungchang chuan chanchin bu alwa nein zona asiam nem hleya engkhil chia nge bluebell lunga khan thleng ti sheturin Florida mi poite chuan darajo har chwa hun chu an ngak ta chap mai November ni somni alawin her chwa chuan thudik chu hria thein a don ta darajo chu koma chinga lo har chhuak tuin zona chanpo ain pe ta a November ni som pani zana changin thil thlendan chu asoi chena November ni som pani kumsang kha zakwa sumruk pakha zana kabina tuita ka mu hil chu anu chepa mangang au thom chuan ti harin a una pa mangang orol chuan ti bing leu chuk chukin thil diklo a thleng ti chu shil sha shana ngai lo chuta pa min puiro tin a chezuya thok le khata a au thom chu are ta maka a hwai sena zong zong som khomin chhong chunglama chuan a chau chem chema chauka a alu cha chu adam chunga a thengil tongai lo tur thilrap thak tak a mutani anule a unau pa te chu chwata thizen tam tak nen an lo let noi maya an thi to ti chu ama shiat na nein khoipo khoilo chuan ding chungin a thlir tlok tloka a thil muin a chhon ema wangin chetwat tumna po a nei lawani in thing har le thwain chhongchung bera chuan apa mu in be sein a chhaule ta a chuta a be se lo zok mit mengrap takalo me reng tu apa in an long khal tu ta na arin Julian Harvey nen chuan anin tok ta thot maya Julian chuan akota selaya kenga Julian hena chuan engthil nge thleng tia zo chuan Julian chuan apin dana letle ngal turina tia teri chuan rilhel ngai na po anei lo Julian chuan thil thleng rap thak tak chu mulo se adu wanga ngain amut pindana chuan thu oi takina letle a khuma chuan a chungoi renga reilawa longchhuata chuan tuiron namlu chiama longa pilmayang ti lo taka omlai chuan aruma chuan Harvey chu ron chukin ngoi ringin a pistol chuan atin wangwanga mase teri chu kap dalo chuan chhuata tuitling a en vungvung nuwa a kalsan le ta a longchu a pil don thau ti siain thatlawa longpil nan tir chu atumani mel hle ni teri chuan a ngak le wangwanga masei tuitling chu atam tial tel wangin du thlan tur nei heklo le lauchung tung chuan chhongchung lam chu apan chhau le ta a chhongchung bra thlen chuan Harvian longleng tuya alo hlang thalai hi mowa terin long hi apil don em ni tia zo chuan Harvey chuan a chang lo ngoi ringin toipui dum ngo ka chuan zwang thlain longlenga chuan ain ham tanga ti chuan longa chuan a chuang kai ta daya teri nau chu midangin anrin hlel lo nan a shwai tel ve ni arin om hle ni teri chau chu longpil me ka chuan tamin a chuang ta a an longa thilom te ngai toilet nuwa apian pui fin na mangin lifeboard atana an man chin chu an thlung ti a she theita a mase chu lifeboard thlonna le lam chu longin apil pui mek sia a thlonna phel tumin tuya chuan a luta tuila athim kuk mai box si tuya chuan atal boy ti ti to vanei thak takin akut chang chuan shui hi awan fu hlo maya longa pil thuk tual tia chuan lifeboard thlonna shui chu apot phel ta hlo mai ti chuan lifeboard rin chan chuan a boka thodep depin ngoi reng chuan tuipui zau thim cha chataka chuan a bok ta hle ya
aril ru aron harfi ma anu le pa thattu te kha harvi ngei kha ni ama atha velo chan chu lungin apil puidon ti asiat wang ti chu angai tua chhuaka harvi chuan aron zong humayang ti chu a hlau ta hleya ama chan pui tu tur audu viau ma se harvian a mu a hlau wangin a au chhuak ngam si lo thitura kalsan tu chuan nungdamin ala omti a mu chuan a that du ngei don ti asia chian em wangani ti chuan jingkho war hun chu thompo nei ngam lovin a ngak tangat ngata jingkho lo warin niron chhuaka abul vela Julian Harvey mu tura omlo chu a thodeu huaya mase a hoina vel chu tui hlirani awangin aril ru chu a hnim deuh ruya November ni som pathumani ya a lifeboat chu a in khai khup mai hlo wangin chulo chuan a omngam lo a in balance nan a ke chu tuya chi a chu tiang renga chut nuwa chuan parrot fish te chuan a ke an ron se ya a ke te po a thi noi to a dana thak chuan lifeboat chu a in khup thokang ti hlawin parrot fish in a ke an se na po chu a twar ngot mai ani niron kang sanga darkar engamuzat nisain a em nuwa chuan a vun te chu a em kang ti sha takin a thiep sa hlur towa tuitam tak muna omma se in tlak ni miao heklo tui hal dang char le ril cham takin tuin alen kaldan dan chuan a top maya aril ru tak chuan reipo adai a in ring to lawani longemo thlonai mo mutum ranin amita len renga chawma se mutlu thei ani silo vanai thak takin thlona pakhat chuan teri chu a mu hlau maya mase manron nei lo wangin shui thak ringot a po chau chu risla kan ngam bik silawa teri chu chanchuak tu tur aron tir tur thu anshila teri point be seina anei ve da deu zan khwa lo thima a kongte a hnungte a kere chu khamveu to ma se aum dana thak ngam silo mase taksa chuan tlin bik meu hek lo le a chaw tong khong chu amu thlutange nge ya amu manga chuan thlona chum huna light ball de sep sep angkha muin anu le pa de chuan lo nga krenga tuya chang chuan zwang thlain anu te lampana tuma mase atakrama tuya chuan alo zwang thla chu niin vanai thak takin a lifeboat a chuan ain man bet man hlova muthuk chu thitlukin a hlo omti shekarin muthu to lo tur chuan a thei to pin ain fui moi mola November ni sompali jingkho warwal chuan vanlama thlona sen vet vet thlok hi a mu fu hlau mai a chungzona chuan aron thlok kwala ama chan chuak tu tur anni nge ringin a hlim hleya mase boina pakhata om a lifeboat kan ti mai a life ref ani mayang chu arong chu awaraniya tuifon la awar phon bo mai boxia wansanga changa lifeboat war zu mu fo chu thil har tak turani thlona chu teri zong chuan a thlok kwa renga teri chuan be sena sang taknen a kor chu phelin alu chunga a veilo lawa heta hi ka om min mulawa mi tin a aw boka mase thlona chuang te chuan an mulo ni ngei turani an thlok kwa na mun teri omna chang chuan an thlok san ta dai maya be seina ane san to nen teri chu a hnual roi mai a hnuloka a omna changa rale lama chuan lunglian a mule ta a an lampan tumin a kutle ke chuan ain kara mase a kutle a keringo chuan lungbula chuan atlan thui main a thlen pheipui mandon silowa chutiang chuan lungchu move chin mase annin anrun mute ani ngot lo chuan an lama vain kar phei chu theilovin ril rumang angle ui tak chungin a thlir liam zela be seina po anei chawraw to hle ni November ni somparuk anilina anita der mai longle thlona de chu muchin ma se anrun mu ve chin lo wangin be seina po nei lovin a thlir liam top towa arila chamin adang char tui tla cham chu a moite chu aravin arep chato hleya reitak a chut to wangin a taksa de chu na lo lai aum to lo avun la niin a im na sat em wangin a kang na sa to hleya be seina nei lo le engatan ma a ngai lo ang maya a chulai chu lung pakhat chuan a hnai zela alandana chuan teri point chu lung chu a thlek chho ve ni ngei na lang mase ani na taka chuan
ni khwa ashe mumal to lo zo kani Greek freighter longlian chu teri omna tuikwang lama chuan an tumram panin ain khal phei vungvunga lungkhal na hmun lama crew member pakhat chuan en hnaina hmanga Tuipuiah thirvel chu thilwar soideu engemaw hi a hmuta a chuta tuifon tuiphuan war ani lo ti sia takin a phuan war chu ralve lovin awmanga in a umrenga thilwar chunga chuan tu emo an chuang ti chu chiang taka a en hnuwa a rin zon thiama atira chuan sangaman tu ani aring dewa mase chutiang Tuipuiah longte lutuka sangaman tuin sangaman chu aring lawa ti chuan fia ngei tha a sia da wangin captain chu athil mu na lamakal turin atitani an thlen hnai chuan an rin ange hin chan chhuwa mamo teri jo deperal chu an hmuta a lifeboat atang chuan lunga ala chawin heti lai hian teri hian ni khwa ashe mumal to lawa Mercy Hospital a arang lama shwaini hin doctor te chuan tuyatlak chama wangle akalin na tho lo wangin athi man chep ni in an soya chan chhuwa ani hian a hming teri jo deperal ti chu asoi thei choka ni khoshelovin a umzui ta ni November ni somni kumsang khazakwa sumruk pakhata ni khoshelova ni ngomazat omhnuwa achunga thilthleng hi damdoi in khumachangina soya Captain Harvian Bluebell lunga thilthlenga soite chu dota ni ti teri testimony changin shiatania Bluebell longkha tuifon wanga chiani lovin Harvian adu thu ngeya tuilu theitura ati chiatani Bluebell lunga chuang teri pa Arthur Duperold anu Jean Baka anu cha Brian le Harvey nu pui ngei Mary Jordan Harvey te chuan lungpil main Julian Harvey kuta annunna anchan ti nem ke niya poi khoi tu berin annunna lakmiau wangin hengin thana hi engwanga thlenge ti chiang takin nu chui tu te chuan an soi theilawa anu pui Mary Life Insurance chu beneficiary a Harvey ming o masak bera wangin anu pui atha chan pakhat chu anenge yang tin an soya Julian Harvey hian nupui engamuzat nei toin anupui hluite chu lir thei che swalna a boral vekania an life insurance khom tu chu ama Julian Harvey hi ani zia bok heiba ka hian lungle thlona che swal ti angreng atong thei viau maya chuta chang chuan zangna domna chahnem tak adong thin bokani mase Duperal chung kwate atha chan kher hi chu rindan thiam a har hleniin nu chui tu te chuan an soya an rindan bera chuan Julian Harvian anupuya tha alai chu Arthur emo Jean Khan phokin an zawai chuan atha ta niin an ngaya ni Adam chatnuwa teri I nu chui tu te nan kom chuan zona te chu chatakina chang zela athil ton rap thak tak te chu mai nei hlau takina soya nu chui tu ten an ngai to na wangin chulri adole dolawan zo poin adolau thu asoya hmeichhe hwai san tak niin nu chui tu te chuan an soya ni he thil thleng wang hian teri chu a hming lema tuipui fasha naupang tia sia zuiania anu teite nu pa chuan enkol zuin an fatak angmain an hmangain an duata teri chuan anau panzwa lai kha chuan anu le pa te chu thla liam harsa ati ema wangin anu teile apate te chu nu le pa ang tak taka ena harsa ti thu asoya mase aron chang liana aril rute alo puitlinga cheng hawa mangai na tak tak dongna na chuan a hriat lo karin anu teile apate te chu anu le pa tak tak angin angai chhoshe shet ni na soya ni teri chuan apa ruang a hmulo wangin a thi ti chu pomthiam haratiin ala damrin na te anei china achang chuan North Carolina tuipui kama kalin apa mel mu ain be sei china chutiang chuan kumsum thum panga atlin thleng khan apa zongin a hun hmang chin niin teri chuan a soibokani teri tan hian tuipui hi launa tham atlin viau lain ani chuan hun har satak atu lai le miswal tak kota thimai thei ani laya chan chhona kong hon sak tu chu Tuipuiah ania anu le pa tele a unau te ne na anin zum na po Tuipui chuan a phuar betlata chu wangin Tuipui chu hum hima Tuipuiah che swal te ngai ven le a thei to pa lo chan pui chu ati tura angai tlata a hlauna te da bovin Tuipuiah to swal tok te chan chhuat na po
a tho hlok chin hle ani teri chuan engang din hmuna po dingila kan hun ton le kan har satna to milzela kanin siam rem chuan tuipuiah dam kho chhuana kong hi kan nei thei ani ti in a soi ani tunchum kan crime story chu kha zong kha nia video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni